Chutianga pasaltha ngur kima ngei mai an pan tur khual lut khaw kawnga sazuk lian zet mai nena lo thu ran mai an han hmu zet chu e. Thanngura leh Ngurdinga a bik takin an insum hman lo. Lawmluat avanga an pa chu Tlan chunga pan nghalin ka pa tiin an au chhuak thawt thawt mai nghe nghe kha a ni a. Pasaltha Ngurkima pawn a fapa te pahnih chu lo kuah letin chutah a han thlah a, Ngurdinga chu han melh vang vangin a eng em em chu nge maw i va ei teh chiam le aw Taia tiin a chhoh melh ha ha mai a. Ngurkima lah that Ngurdinga lah chuan a pa chu nui sung a chhuk melhin kan chhungkuaah ka lian ber ka thu ber lem hlei lova tiin a nui vur vur a. Ka nu Thangpui ngei mai khan eitur tui hnai tha tinreng min hlui miau mai a. Hetiang anga chhuak lo chi ka ni hleinem le, a engpawh ni se tiin Thanngura an melh kal rul a, Thanngura erawh chuan a pa chu a lo melh ngawt ngawt a, nui var var chung hian i hliam a awm tawh miah lo a rawn ti chhuak phawng thung a. Pasaltha Ngurkima pawn ni e, keini zawng Ka pa ral ruma ral ruma kal tlang zel a kan chunga thleng thin a nih zia engkim in hriat kha tiin a fapa te pahnih dar tawn tawn ah chuan dar lehlam ve ve ah chuan an hmer sak vang vang a, chutih lai tak chuan kan mi ang lo pa leh thi thei lo pa chu i va rawn tla hla ve mawle mi ang lo dik tak mai. Mahni thiante leh nupuite tak ngial pawh hre thei lo thian han neih ngawt mai chu a hahthlak hle mai a, tiin chhinkhum a rawn au ta lung lung pek a. Pasaltha Paukhup leh Hrawlliante nena Pasaltha Ngurkima chu rawn hnaih zui thuaiin Buangpui val rual ten an pasaltha chu an rawn hnaih ve sup sup mai bawk a. Beidawnna leh mang an rukna mita thli mita an thlir thin. Mi pangngai chhuahin a chhuak leh ang em? Beiseina an neih mumal loh laia an pasal tha, a hmaa pasal tha ngur kima dik tak a nihna dik tak nena a rawn kir leh ta. An han hmu zet zawng, an hlim a sangin chu ngawpui chhungah chuan a kuk hian an kuk rawih rawih hlawm a. Thenkhatin an pasal tha lo chawi vaw vaw tawk lah bo lo. Mak tak maiin khawkhat daingul Laltupa meuh mahni selang pasal tha ngur kima zawng an nun kawng zawng zawng a, an pa tluk hial a an hmuh leh an ngaih vek a nih avang hian mitin mai hian an nel em em vek a, an za em em bawk. An hlim a kai rualin Ngurkima lahin an zanriah hmeh tur sazuk lian zet mai nen a lo hmuak bawk si nen tlangval rual ten an chan zui ta mup mup a, a thenin eirel lo buatsaih nghal mup mupin khua lut khaw lam pana chet la tur leh khual lut khua run tum ni pawh hian an lang lova, khawkhat intihhlim tuma Chhuak ve mai mai hian ang ber zawk a, reilote ah an sazuk chhum hmin rim a rawn nam tan ta, a so nghawr ta dat dat mai a, a rim lah a tui tha na ngiang mai. Ngurkiman Khaile ti a tlangval rual ten ei an peih tawh thu an rawn hriat tir pah leh an siam peih vek tawh lam pana ke pen thauh thauh in tlangval rual te lo thu put mai kiangah chuan pasal tha ten thut hmun an rem ve ta. Chutah Ngurkima an melh thap laiin Ngurkima zawk chuan pasal tha Hrawliana a melh ta daih mai. Pasal tha Hrawliana hi Buangpui khawchhuak mi dik tak a ni lem lo va, amaherawh chu Buangpui khawchin ina a hip luh niin Ngurkima aimah hian thlasik Tum thum vel lai maia hmang tam a ni miau mai a. An lal tupa ni bawk Khualkai pasal tha, pasal tha chungnung em em mah ni selang, pasal tha hrawlian aia kum lama nau zawk a nih a inhriat chian em avang leh aia u zawk te zahna leh dah chungnun a tul zia hriaiin pasal tha hrawlian hnenah chuan Ngurkiman khai leh Aia u zawk te kan bar khalh mai zawngin men ngaihna kan hre nang le a ti chhuak ta nge nge a, a chhan pawh Hrawliana'n mak ti mela a melh let tlat vang a ni. Chutah zet zawng pasaltha Hrawliana meuh pawh pasaltha mahni selang an pasaltha Ngurkiman a chunga duhsakna lantir avangin a hnuk no a chhuak lek lek mai. Han khap fak fak pah hian Ngurkima a melh kal rulh a, engmah sawi lo hian a kut phah hlaipui leh chhah tup mai chu an ti mu ke the thaw a, am tak maiin chaw an bar pawk mai a. Satui hang tharlam em em mai a, an tleu thla an tleng thla duak mai zawng. Tlangval rual ten a chawlem rualin an chil an lo lem kal rulh rulh a, a ri tluar tluar mai. Chutah Ngurkim an chhunzawmin Pasaltha Chhinkhum ten an rawn chhunzawm ve takah zawng tlangval rual te inbe hman an awm tawh lo, a bur hian an bur ta chur chur mai a. Khawkhat val rual zawlbuk khat tawm an ni a, induhsak leh inhmangaih tawn takin a sa tha lai te chu an intheh tawn sak zauh zauh reng a. Chutiang ang nun mawi tak mai chu hmuhnawm tham hi a va han tling thin em. An tam thamin an thahnem tham bawk a, Ngurkiman Sazuk a lo kah ve te mai mai chu an fai hneh pak pak teh e. Nui var var chung hian an dul an zut an zut mai a, vaibel la kaiin an pak khu tual tual mai a, a va han nuam famkim mai mai em aw ti vang vang hlawmin ral rama Mawng an hung mek a ni tih lam a lang lo. Zan thlamuang tak mai hmang siai siai an ni a. An pasal tha chutiang anga a rawn pangngai leh ta hlawl mai chu tlangval rual ten enge chhan ni ang le tiin an phunpui sep sep hlawm a. Amaherawh chu an zawt buai duh lem lo. A chhan pawh an pasal tha chuan A harh chhuah leh dan dik tak hi a sawi duh chuangin an ring lem lo va niang. Chu zan boruak nuam tak mai hnuaiah chuan a rem dan ang anga chu lai mual mawia Buangpui val rual an an mu hnar tluk tluk mai zawng. An kiang mai a lui luanga u changten thawm rawn chhuah ven han tum ngawt mai a. Buangpui val rual hnar riin an thawm a luah hneh lutuk a, zaka kimki chawi kimki chawi chawi chung hian lui danga an insawn ta daih leh nghal a. A tuk khua var a, tlangval rual ten chet la nghal sung sungin pasal tha te mahni mut hmun an la mu meng kar hlawm a. Tlangval rual ten tho kim vek ta ang tih ah chuan harh hlim hlawl ang mai a ham chhuak vei bai bai hlawmin pasal tha te nun zia an entawn nasa in an pasal tha te khawsak kawng chu hmuhnawm an ti na ngiang mai. Tuk thuan te bar leh te te in an tum ram khua lut khaw lam panin an liam leh ta nguah nguah mai. Khua lut khua chu ban hman ngei tum an ni a. Pasal tha chhin khum chuan zan rei nghah buai vel a ngai lo, nghah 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 tih reng mai hi ka hne zawng tak a ni. Kan thlen hun hunah kan bawh chilh ang. Inringa an lo awm sa te nih ngawt loh chuan engtik hunah pawh bawh ilang a sual tak tak ngai lo ve. A thi pawl a inṭang ta nih le thi bik in ni mai tiin a nui sung mai a, tlangval rual te lah chuan pasal tha chhin khum rawtna hi an phurpui tlat zel tawh leh nghal a, Ngurkima meuh pawn chhin khum zawng kan vangkhuaah hian cham rei lo se la ngat tha ber ang a ti chhuak ta hial a. A chhan pawh Buangpui val rual ten a zia an lo la tam lutuk hman tlat tawh a tin ni. Chutianga chawhma tha zet mai kala chhun chaw te fak a, vaibel te pak muang leh te te a, khua lut khaw lam an pan leh lai leh Behliang mun hun awm vel a ni tawh ang a, chutiang ang hun a han thlen meuh chuan a hma hruaitu pasal tha rual te an ding ta chawih chawih mai. Han inmelh kualin an nui ta sang mai a, an hma zawnah chuan nula rual khat hmel tha em em hi an rawn ding tlar ta maw tih mai turin an hmelah phurna a lo lang chhuak a. Amaherawh chu nula rual leh hmeltha rual lam reng reng a ni lo. An hma zawn lui lian ve pangngai zet mai chungah chuan thing lian zet mai hi a lo in vaw kai zur mai a, uluk tak maia thel mam thlap a lo ni tawh lehnghal. Ral lehlam ah ngei mai chuan run an tum. Khua lut khawmi leh sa an lal hovin an lo awm thup mai chu a lo ni a, chu ngei mai chu a ni pasal tha te nuih tir var var tu chu. A chhan pawh eng dang sawi ngai tawh lova chiang nghal em em in khua lut khua ten an vang khua an pan mek a ni tih Buangpui val rual ten an vang khua an pan mek a ni tih hria in an vang khua dai luh tir lo va, mal leh mala inbei a thing luang chunga inbeihpui an lo cho dawn a ni tih chu an va han chiang nghal tak em. Pasalṭha Chhinkhum chuan nui vur vur chunga Ngurkima han pen khalh nulin ka nuam tih chi ber a ni tlat mai a tih leh lui kam kiangah pen thla buk bukin ring em em mai hian a rawl lianpui mai chu chhuah ta luah luah mai. Khua lut lam ten an rawn auh hman hma hma chuan amah pasal tha chhin khum chuan, Aw le, aw le engkim kan pawm e kan pawm e, a tha, a tha. Ti hian inbeihna hi awm mawlh teh se, in rilru tur awm ang zawng zawng pawh kan hriat sak vek cheu alawm. He thingluang chunga inbeihna hi thleng ngei ngei tur a ni. In lo kit hah ve laklawh tawh a, hei thiam takin a ler lam te chu min han chan tir vel a, a chung nung zawk in ni dawn chuang lo, pasal tha rual in tel khawm kan nih hi, a ve mai mai cheu chuan le. In ngam tak tak em? tiin a va au zui luah luah mai a. Chu ve le, khua lut lam te pawh an rawn ding suau suau mai. Ni, khua lut lam hian Buangpui val ten runa chimih vek tumin phuba lakna rapthlak tak mai an chunga thlen tir tumin an vang khuan pan mek a ni tih hi an lo hre lawk tlat mai a. Ni e, khatia. Chhuah lian lama buaina a chhuah tan tirh te ah khan zan thil a ni a, inhup kim vek sen a lo ni bik lo a niang chu. Chhuah lian lam mi him dama put chhuak an lo awm hman tlat mai a, chung mite chuan chiang em em a an hriat sa chu Buangpui val te hian an phuba lakna kawngah Khual lut hi an kal kan dawn reng reng lo a ni tih an hriat chian em avangin chak tak mai hian a zan a zan khan a tlan ngatin an tlan ta ngar ngar kha a ni a, khaw inhlat an ni lutuk lem lo bawk a, a tlan a tlan ngar ngar ta chuan khual lut lal in ah tlu lut rawiin thil thlen dan leh Khua lut khua te chu him dama an awm duh nih chuan insaseng tur hian an va nawr ta chat mai reng a. Chu thu chuan lal leh khawnbawl te a bar khaih ang bawkin mang anna in a tuam tel lo thei lo va. Amaherawh chu chi ai chiam in awmzia nei lo a ni tih an hre chiang. Lalpa ber chuan Chung tlangval chhuahlian valte hnenah lawmthu han sawi te tein in mi duhsakna chu a hluin a va thlum em? Amaherawh chuti hian i ti zawk teh ang u hmiang. Ka khawnbawl te khan enge in ngaihdan le? Pasal tha te pawn enge kan ngaihdan ni dawn? tiin. Pasalṭha a kohkhawm tir te leh val upa te hmaah chuan an ding chhuak a. Buangpui val 300 chuang zet mai hmaah hian engti kawng hawi zawng maiin keini ho hi kan ṭang zo dawn chuang reng reng lo va. A tam thei ang ber lo tluk hlumpui a, kan khua nunau zawng zawng nena ral vek nge kan thlan a. Kan vang khuan rawn dai luh hma ngei a, Chiau lui Chiau lui kama lo dan chah a, thingtu luang chunga inbeihpui a lo cho tih chu Lalin du thlan tir ta mauh mai a. Lalina du thlan tir takah zawng Chiau lui kamah ngei mai chuan chet lo la mup mupin Pasal tha ten an rawn hmuh hunah zawng engkim an rawn chian sa tur an ngaih avangin an lo nghak mawl tawp tawh hi lo ni a. Chu ngei mai chu an rin ang ngeiin Ngurkima te pawn an rawn man nghal chat a. Chutah lal leh pasal tha ten vaukam lehlam rawn dai ve nghalin Ngurkima te ho pawh an ding tlar thup mai a. Lu hlir lu hlir hi ni ringawt mai a, khua lut lam te ralkai thei chin zawng zawng deuh thaw rawn liam ve bawk mah se lang. Buangpui val rual zah ve pawh chu an tling mumal tlat lo va, a hlawp hlawp a innuai tur phei chuan kawng dang reng reng kawng reng reng an tan a kaw lo ni hian a lang. Chutah Lal chuan, He inbeihna hi min pawmpui a nih ngat zawngin ti hian i ti teh ang aw. A hnehtu apiang zawk chuan hnehna kan changin a tlawm zawk chu kan thuhnuaiah an kun ang. Chu chu kan thutlukna a ni, min pawmpui em? A rawn ti zawk ta hmiah mai a. Ngurkima nui var var a, i sawi hma khan pawm fel vek tawh a nih rualin a chungnung zawk zawngin ni hauh lo ang. In thah tum ber a lah hei, ka dam sen lul mai chu ni sia le. Ka phuba erawh ka lak lohna tur kawng ka hmu hauh lo mai a, a han ti let ve siah siah mai a. Tute nge thingluang chunga inbeihna ah chuan che chhuak ang ti a, pasal tha ten awn neih takah zawng tlangval rual ho ten rawn phar suau suau mai a, pasal tha te u tunah chuan lo awl ve tawh teh u, tun tum chauh zawng in naute che tla vel hi min han thlir ve teh u tia an rawn nawr tlat takah zawng. Pasal tha Ngurkima te ho pawn an naute huaisen zia leh rintlak zia an hre chiang bawk a, a ni awm teh tak e a tiin mi panga an han thlang chhuak hmasa phawt a, chung mite chu Ngurdinga'n a ho dawn a ni. Innuih kual sang hlawmin Ngurdinga hoin mi panga te chuan thingluang kiang an mawi ta far mai a. Pasal tha rual te pawh tawlh hnung tawhin a him chin leh hmuh nuam tawk vel an mit zawl vel atang chuan thingtuluang lam an hawi thap tawh a, chutah chhin khum chu han ding chhuak leh thutin aw haw haw khaih tih leh chak zet mai a Ngurdinga te dintlarna lam pan a tlan leh nghal duai duaiin Buangpui val rual Buangpui val Thingluang chunga inbeihna hmuna zuang lut tur te kiangah chuan thleng thla leh rawiin an beng bulah a zuk hrilh ru ta pek a, Awhaw a va han hahthlak thin e aw ti hluk tu Paukhup chu Ngurkima chuan han melhin a sawi pawimawh vak hian ka va han ring lo em aw thupui zawng ropui Thupui ropui tak zawng a fun lo tawp ang tiin a nuih sawng bawk a. Buangpui val pasal tha chhin khumin a hrilh ruk apiang mai te lah chu an khi sang vek a, pasal tha lam hawiin an bu nghat nghat mai bawk si nen eng thil tak hrilh ang maw tih chu an rilruah zawna awm lo thei lo. Pasal tha chhin khum rawn kir nui vur vur chu Pau khup chuan a eng thu hla nge maw i zuk fah teh hrep chu le, a pawimawh awm chai si lo tiin an lo kam khat deuh hlak a. E a, eng dang ni lo ve, ek uih lo reng reng a awm ngai lo. Chu te mai chu mawle ka zuk hrilh ni. An rilru tih thawven sak a ngai alawm le, ti liam puat in a thutna hmun chu pan a. Amaherawh chu pasal tha meuh tlan tir ta duai duai thu chu chu lek zawng a nih erawh an ring lo ru vek thung. Kan inpeih e, dawi zep ho, in khaw boral in hlau ve sia maw? In ngaihtuahna kha kan man pha vek a nia, in vangkhua kan rawn kai a nih chuan in vangkhua in ding zawng zawng kan ram vek dawn tih in hmu tlang a, kawng laka i lo i lo va cho ngawt mai teh ang u tiin ruahmanna ver ther tak chu in rawn thawh chhuah pui ve chu nih kha maw? A ve tak cheu hian a tiin chhinkhum a nui kur kur a, chutah khua lut Laltena Zamna nei bik map lovan rawn melh let lai chuan amah chhin khum bawk chuan khual lut Lalpa khan i beng han chhingun teh, i ruahmanna lo siam chu tha fe ai ngai a ni tiraw? Kan chhak tlang atanga min bei thut thei tur atana i dah tlangval sawmnga bawr vel kha Hmu lo hian min ring reng reng em mawn le? Tlangval biru mek teh u, ka hmu thei lem lo nang cheu a, amaherawh chu in awm a ni tih hi ka chiang bawk si a, in thaw ri ring mah mah a, lui luang ri pawn a thup seng si lo va, han hawi let vel teh u le, in hnungah khan an tin let thup tawh zawk cheu nia, a ti ta lung lung mai a. Khualut val An lal leh pasal tha ten ruahmanna fel fai tak nei a, Buangpui val te bei thut tura an dah ho ten an hnung lam an han hawi nak chuan Buangpui val ten an let a tam zawkin an lo tin let thup tawh mai hi lo ni a, chu thil kher kher zawng khua lut lam tan hawi buai nat nak na tham hi tling ve hrim hrim mai a. Thin khum a nui kur kur mai a, Thanngura a nui var var bawk a, chung zawng zawng te chu Thanngura remruatna leh Thanngura'n a lo hmuh lawk khiau tawh avanga hnung lam atanga an chhak tlang atanga hel tir a, khualut lam mite lo tin let tir vek mai hi lo ni a, chhin khum insum thei lo leh ngawi thei lo lutukin a sawi chhuak ta mai pawh a. Pasal tha Ngurkima ngei mai chuan a thut hmun thawhsan meuh a khua lut lam chu han melhin, Khai le, keini lam kan inpeih ta. Zawla kha keini lam atang chuan chhuak hmasa ber sela. Zawla, i hming put chhan ang ngeiin khua lut val i hma lo chhuak chu maw han va zawl dawh mai teh le, tiin an au zui lang lang a. Thingluang chunga per kai chiah mai Zawla pawh a inring tawk hle a ni tih hi a hriat ngawih ngawih mai. Pasaltha Ngurkiman a vau chher te zinga mi ngei mai a ni a. Pasaltha ina fuihna thu pawh chuan a tawk nang ang a ni ang, za hmel reng reng a pu lo va. Pasaltha te mit tlun tlung a tum zo a ni tih hriat tak hian a fei a vilik valh valh a. Khua lut lam atang erawh chuan en reng reng pawhin a chak hle ang tih hriat em em mai. Lian sek phiar fut mai. Ram hrui tha mi ang mai a pian nghet leh rinawm tak tur hi a rawn chhuak ta alawm le. A ban te chu a phiarin an phiar ta maw tih mai tur hian a sek phiar khat tlat mai a. A mawng tam zawng zawng nen chuan a phiar vek mai nia. A chempui hlai zet mai a rawn lek chhuak vu vu mai a. Zawla erawh chuan a fei a hum vang a. A hma palian leh sek em em mai lo chhuak chun melh vang vang a, che muangawm tel tual mang e aw han tih sap pah hian chak zet mai hian Lui lai zawn lam panin a pen sau phei ta pawk pawk mai. Cho leh cho thingtu luang zawh chung zelin an inpan ngauh ngauh mai a, thing a lian tham bawk a, a che eih pawh hian a hriat lem lo. Chutah le, pasal tha Ngurkiman a lo hrual len tawh zawla ngei mai chuan a fei a vilik kual tan ta tak tak a. Mahni khaw aiawh ve ve ten chungnun zawkin chuin thingluang chung an theihna zawng zawng an lantir ta. A chang leh fei hmawr a thir awm leh Khua lut buan chak chem chu a intawk ṭek sak sak ṭhin a, a han ri leh chawr chawr ṭhin a. A thlir thamin hmuh a nuam hle mai. A chung nung zawk pawh awm hlei thei lo hian an innawr tawn zak zak mai a. Zawla meuh pawn chu pasal tha thahrui ngah zia leh a kut thlak nat zia hriat chian em avangin a chem chu a dan pawh a dang buai vak duh tawh lo hian a bum zawng hian a khawsa ta tlat mai a. Hmuhnawmin thlir a nuam hle mai. Chu buan chak lah chuan chutia A chem vai chhuah lo dang leu vel lova Zawlan a bum ta zak zak chu a zam tan ta ah ngaiin a zuam tual tual mai a, hnaih puat puat chung hian a bawh ta ruak ruak mai. Chutah awl ai tea vai thlak tawp tuma chet an la leh chu Zawla chuan nui sang hian a chhipah tak mai a lo khawn sak ta fawk mai a le. Chu zet zawng khawkhat buan chak leh ropui ve tawk in ti tan zawng a na thawkhat a niang chu. Rum nghut chung leh fimkhurna hloh vek khawp hian rawn bawh mai a tum ta pek a. Chu ve leh Zawla zawk chu a dawk chhuak thut a. Khua lut buan chak hmaah tak mai ding thutin khua lut buan chak pawh phu zuk mai a, a chem a han vai nghal pawp mai a tum lai chuan a mi beih pa chempui sah phak loh tawk vel chiah Zawla chu a tawlh kir leh hman tlat mai. Chu thingluang chungah chuan pawh kir dawr ang mai hian a per let nawlh mai a, a beisei ang ngeiin khua lut buan chak chuan A rawn vai thelh zui pawp mai reng a. Khua lut buan chakin Zawla a vai thelh a ni tih a hriat ve leh vai let leh tuma a insiam rem leh lai tak chuan Zawla fei a tawng ta tlat mai. Zawla'n phisiau ti deuh kher chunga tui chen nuam le tih pah a bekah tak A fei a, a hem an hem sak zet mai zawng. A hnuai lui lamah chuan a vir thla nawk mai a, a ri zui burh mai bawk a. Nunna channa tur em ni lova lan avangin khua lut val an zuang lut nghal phuk phuk a. An buan chak chu reilo te a an rawn hleuh chhuah pui ta thuai a. Hetih lai hian Buangpui lam thawm erawh a va han na rem rem tak em. Chu lui kama mawng pauh tawr tawr a lo lam tawk lah bo lo an vir chai chai hlawm a. Zawla pawh nui var var chung hian a kir a, thingtu luang tawpah chuan han ding leh chaiin, Khua lut mi te u, at so tur ni lo, mi pangngai chung lam deuh hret kha rawn chhuah tir ve ru aw, kha thlan pawt la hman hleinem le, tiin an au kher pek a, chu zet zawng khua lut pasal tha te Titlawm la tu atan a tling tling tawk viau a ni ang chu. Khua lut pasal tha chung ira ngei mai chu rawn dawk chhuak ta zawk mai alawm le. Chu ve le Luaia chuan saw chu ka chan pual tih leh thingtu luang chunga perkai nalh chu Thingluang chunga perkai nalh chuan rual ve nghal chat mai bawk a, mipa leh mipa thing hmawr tawn tawn a ding vangin mahni khaw lam ve ve ten an fuih hulh hulh a, a tak takah zawng khua lut lam chuan a bul tanna an rin rawl leh amah ngawt mai pawhin Buangpui aiaw rawn pen chhuak te a tlawm vek thei ang tia rinnan lo neih laia a tla zawk a, a tang ta tlat mai khan tlem zawngin a ti tim a niang, an thawm an la lo ru riau thung a. Chutah thawk leh khatah Luai leh Pasaltha chung ira te inmelh kal chung hian chak em em maiin an chem ve ven lek kawh a, lilai lam pana intawk ṭek chawk Turin li chung zawn thingluang laihawl velah chuan an intawk ta chat mai. Li lai ta zawn vel tak a ni ang. An intawk ṭek ta sawk sawk mai a, an chem an vai ri fur fur a. An kutthlak an a dunin an che dik thlarh mai bawk si nen khawkhat pasalṭha mah nei se lang. Pasalṭha chung ira. A chungnung bik reng reng lo. A chhan pawh Luaia hi pasaltha Ngurkima vau chher te zinga mi ni tlat a lo. An innawr tawn ta zak zak mai a, an intawlh chhawk hi ni ber mai a. Ngurkima lah chuan, Aw ka luai te chu aw, han nawr thlak nghal mai awm hi ni a. An khek kual vel kher pek a aw tiin vaibel a pak talh talh a. An inbeih dan hmanga Luaia chu a chungnung zawk a ni tih pasaltha hian a hmu thiam tlat tawh alawm. An innawr rei tual tual a, a kum lam tam zawk na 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 zawng pasaltha chung ira dul zawn a puar lian sawt ta viau mai a. Chutih rualin Luaia'n pasaltha chung ira che vel leh A taksa a dul puar pap pap te chu hmuh hmaih bik hek lo le. Zam hmel han pu thar leh deuhin a ke te chu an dai pelh deuh phat phat a, chu chuan pasal tha chung ira a ti phur thar leh ta aniang chu. Ngam sar mai hian a rawn bawh ta pawp pawp mai a, amaherawh chu chu zawng luaia rilru hre pha tawh tlat lo a nih avangin a zuam luat a zuam sual ta tlat mai. Thawk leh khata a rawn hnaih leh thut lai chuan Luaia chem lo vei chhuah zawk chu hmu hmanin pasal tha tih takah rang lutuk tak mai hian a bum ta. Luaia pawh a lo fimkhur seng tawk lo va niang, inzir ngai a ngah tlat mai. A tum a ṭhel a ni tiin hriat rual rual chuan a meng kawk mai a, a dinhmun a chhiaiin pasal tha ngur kima meuh pawn Luaia chu thi ngei tura a dah hman ta. Amaherawh chu pasal tha chung Iran Luaia han sah nawn sawk Han sah thal tawp mai, sah tlak tawp a tum lai tak mai chuan Luaia zawk chu rang lutuk tak mai hian an hnuai lam lipuiah chuan a chem hum lai nen a zuang thla ta thut mai alawm le, a ri bur mai a. Khua lut lam te thawm a rawn nat em em laiin Luaia'n tui a rawn hleuh phei pawp pawp a. Ka la tlawm hlek lo a nia, ka tlawm reng reng lo, ka han inchiah dai zawk a ni tiin a rawn au lang lang a. Pasal tha chhin khum erawh bawp khai chunga lo nui vak vakin, A tha, a tha, ka hrilh a pawm e, a nun A chan loh phah tlat mai leh nghal. Thi ai chuan zuan thlak mai tur tiin ka zuk hrilh ru pek alawm le tiin a nui sung ta mai a. Ngurkima te ho pawh an nui hawk hawk mai a. Rang tak mai hian Luaia chuan thingluang an inbeihna hmunah chuan kai an rual zui leh chat mai a. Pasal tha chung ira chuan a lo zuam tawh ngang mai. Khang lang che chuan le thih i chak hle a ni maw? Ti chunga rawn hnaih leh zual a rual ta ngei mai a, chu zawng a tih loh tawp tur a ti a ni. Luai a thaza a lo chhuak tan dawn tak tak chauh mai hi lo ni a, chetsual nawn leh tum tawh tlat lo. A a a a a i am ang e tiin Luaia'n pasal tha chung ira chem rawn vai chhuah piang mai chu a chem zang lam ngatin ngainep tih hriat tak hian a lo vai let ta chawrh chawrh mai. Chu zet zawng pasal tha te tana tlawm thlak ber te zinga mi a ni tlat mai. Amaherawh chu Chung Iran tlawm lak lam a ngaihtuah thleng hman ta lo. Luai a kut thlakna lutuk avangin a kut thlanin a lo ti nal ve tawh bawk si nen a chem hum lai chu Luaia'n na zet maia a han vai chil leh rawp takah zawng a per ta nawlh mai a. Kut lawng hauh maiin a ding a, An insi lo chauh mai bawk si nen a dinhmun a chhe ta tak zet zet a. Pasal tha kei ka ni inti ve thin a ngei mai tawpna ni thleng dawn ta. Chutah Luaia chuan han sat nghal mai duh lo hian ka hmaah i tlawm a nih chuan i bekah khan ka hem a ngai a nia, i tlawm thu i au chhuahpui dawn nge ka that dawn che an ti thum dat mai a. Anmahni lo thlirtute tan hriat phak a ni hauh lo. Zawi tak mai leh hreh fe hian thih tlaw ngawt aia ti a ni ang, pasal tha chung Iran ka tlawm e tih sup pah chuan a ner sawk mai a. Tlanchhiat tum ni awm taka tawlh hnun zeuh rualin a bek a ri no zui chawk mai a. Thingluang atang chuan a vir hian a vir thla nawk nawk hi ni ber. Chutah zawng a ngaite bawkin khua lut lam ni lovin Buangpui lam an haw haw leh ta hluah hluah mai a. Luaia pawh inzo tak maia leiah han tum thla chhakin Pasaltha Ngurkima a rawn melh a, a chetsual thelhna avanga inthiam lo hmel a lang chiang khawp mai. Chutih lai tak chuan Ngurdinga'n ka chak lutuk tawh tih leh rang lutuk tak maia chu thingluang chunga per kai chu rual ta. Chutah hma lam pana han pen phei pawk pawkin khua lut lam chu a kawl hnam hum lai chuan an kawk vang mai a, inzinga chungnung bera inngai kha rawn chhuak teh u, beih tham loh hlir zawng. Pasaltha Ngurkima fapa Ngurdinga hmaah hian in ding chang leh dawn chuang lo va nia, kei chuan in nun ka zuah ve hlek lovang tiin an au kuk kuk mai a. Chutiang ang tlangval tuai tir te mai, Zawlbuk kai hlim awk chavang tih hmel hmai pu. A taksa erawh pian dik zet mai leh lian tha theuh thawlh si chu Pasaltha Zemliana chuan lo melh ngar ngarin a cho ngang mai. Chu mai bakah tum hnih a che chhe zawk an tang tawh tlat mai a, tun tum zawng Ngurkima fapa chu dah that zet a. Amah Ngurkima ngei mai pawh chu hmachhawn lawh hmachhawn ve leh nghal tum rilru ran chung chuan thingluang chunga Pasaltha Zemliana khua lut khawkulhpui an tih ngei mai chu a rawn per kai ve ta thauh mai le. Pasaltha Zemliana chuan thingluang chunga han per kai nalh pah hian Amah rawn chotu leh rawn autu ngur dinga ngei mai chu han melh vang vangin a fei hum lai chuan an kawk vu vu a, Ngur Kima fapa maw i ni a, i pa chu i chhuang khat ve hle a ni ang maw? Ka that ang chhia, i pa pawh ka that nghal bawk ang. Tunah zawng in pa fa hun tawp a thleng dawn ta. A rawl teng chhe zet mai chhuah chunga au tial ruan ruan chung hian a vei lamin chem a la hum ran mai bawk a. Chak zet mai hian ngur dinga lam hawiin a rawn tlan phei ta lawm le. Thingluang pawh a phe dawr dawr thei reng a, ngur dinga pawh pasal tha zem lian a rawn chet dan chuan a ti phur hle a niang chu. Han kuk chhuak deuh raih chung hian chak zet maiin zem lian a lam hawi chuan a kawh chhuak ve nghal zawk mai bawk a. Pasaltha Zemliana nen an inkarah chuan hlam thum vel bak a awm tawh lovang a, Ngurdinga'n a kawl hnam a lek kawh vak tawh laiin Pasaltha Zemliana chuan ding muang chuang hauh lo hian chet a rawn la ta thut mai alawm le. A fei hum lai ngei mai chuan rin loh leh beisei loh lutuk tak maiin a rawn khawh ta thut mai. Chu thil kher kher zawng Buangpui valte ṭe tir ṭhawt tu ni tlat mai a. Thanngura phei chu a ding chhuak zawk mai nghe nghe kha a ni a. Ngurdinga pawh Pasalṭha Zemlian a rawn chet dan chuan a bar khaih ve hle a niang chu. A meng kawk mai a, a lam hawi a fei tliang ṭha zet mai. A rawn khawh phei mar pawt mai, a thin zawn a rawn thlawk ngei mai chu. A kawl hnam ngei mai chuan a chho zawng hian a lo khak zui zawk mai a. Chu thil kher kher zawng, amah khawhtu Pasaltha Zemliana mak ti tling a niang chu. Tlan chung zel hian a meng kawk mai. Tufa maiin a duh thal a. Fei, chutiang anga khawh chhuah tawh chu an la khawk khak sawn hman ngai lovin an la bum hman ngai lo tlat alawm. A hmaa Ngurkima fapa tia rawn inchhal tlangval tuai tir te mai lian thelh thawlh chu awl ai tea han thil tlal Thil tlang pawk mai a, dah that nghal hmak mai a tum vei teh reng nen a tum ang a thleng tlat lo. Amaherawh chu a fei khawh chhuah um zui zat chunga Ngurdinga lu thlawh vawk tum a nihna chu la chawlhsan chuang map lo va. Rang lutuk tak mai hian Ngurdinga kawl hnam vai chhuah rual deuh thaw chuan va thlen chilh ve nghalin a lu lak chem hum lai chu a ding lama'n theh kai zauh a, Ngurdinga lam hawiin a vai nghal ta pawp mai. Ngurdinga pawn khatia Fei a khak per zawh rual chiah a, rang lutuk tak maia a kawl hnam lo vaih chhuak ve a ni bawk a. Pasaltha Zemliana lu thlawh sak vawk tum a ni. Amaherawh chu Pasaltha Zemliana khawkhat innghahna leh daingul a ni bawk a, Ngurdinga kawl hnam lakah chuan a lo la inveng zo ve tlat mai. Rang lutuk tak mai hian a thu hniam zawk a, chumi pah chuan a chem vai hmasak a thlawn a ni tih hriaiin Ngurdinga ngal zawnah chuan an vai let ve leh nghal pawp mai bawk a. An che rang dunin a dik thlarh mai bawk si. Ngurdinga pawh pen khat a han hnung tawlh zauhin a ke Pasal tha zem lian an rawn chhawk sak hmawk mai a tuma chu a khai nghal zat mai bawk a. Chutah han ding mar dun leh zat chunga han inmelh deuh han inmelh deuh ran chung hian an innuih ta var var mai. An incho tawn hle a ni tih hi a lang chiang ngang mai a. Ngurdinga chuan pasal tha in vangkhua a ro ro chuan i lak tlak ve deuh ber dawn a ni maw? I chet dan lah kha a tha hle mai ka ti, amaherawh chu i fei khawh kha a kawh mar tawk lo tlat mai a ni. Nang hi ropui ber a nih chuan in ho tham awm hlawm mang e aw, a han ti zui leh kher chu. Pasal tha Zemliana chuan a terpui ta at mai a, Khanglang che chuan le naupang le tih pah a bawr rual ta mai. Ngurdinga chuan hneawm tih pah a pasal tha Zemliana chem rawn vaih chhuah na zet zet maia lo sat let sawk sawkin an taksa in sah fuh tum pawh hian an lang lo. An hriam hum lai ve ve chu in vaih thlak sak tum ang mai hian an insat tawn siah siah mai a, a ṭek hian a ṭek chhawk chhawk mai a. Thir chang leh thir chang inkhak ri chuan tui luang lai pawh a chawlh tir lo chauh a ni. Chutah Ngurdinga chuan Pasalṭha Zemliana lamah chuan han sah burh pah hian an hnai leh thut mai a. Pasalṭha Zemliana zak hnuaiah laiin a chem vai chhuak thei lek lovin a kuah mar ta tlat mai. Amah sangin a palian zawk bawk si a. Pasalṭha Zemliana a tal hlei thei tlat lo. A khupa han do a tum lahin Ngurdinga'n engtin nge kher ni a khup lam lah chu a ti che hlei thei der lo leh nghal a. Chutah Ngurdinga chuan kan inbeih dan thlak lawk ang aw tih leh rang lutuk tak maia an hnuai lam lipui lama Pasalṭha Zemliana zuan thlakpui chu a rual ta thut mai alawm le. Amah lah chu a nui hawk ang tuarh tuarh leh nghal a. Pasalṭha Zemliana erawh a beisei hauh loh leh beisei phak loh thil a tawng ta aniang chu. Chutianga mau tluk hnih vel lai a sang tur atanga Ngurdinga'n an hnuai lipui lam hawi a, a zuan thlakpui thut takah zawng mang angin a ṭe ṭial nasa ngang mai. Chu thil chuan Thanngura nuih chhuah tir hawk hawk mai a, ka nau leh tih pah a, hmuh chian loh hlauhawm fahran mai a, lui kam lam hnaih nghal rawk rawkin chhin khum pawh vau kamah a lo awm leh vung tawh a, chhinlung leh lian siam pawh nui var var chunga rawn hnai ve nghalin Ngurdinga tuia an pil dun bawrh mai chu rei lo te a rawn lang leh zawk a, Kha aw ka u lo kawl lawk teh tih leh a kawl hnam vau kam lama rawn theh chhuah daih chu rual ta mai a. Amah lah chu a nui sang mai bawk si. Buangpui val ten Ngurdinga tui thiam tur zia chu an chhut thiam nghal a niang chu. An haw haw ta luih luih mai, an fuih zui ta luih luih mai. Hetih lai hian pasaltha Zemliana erawh khatia mang ang em em mai a, Ngurdinga'n a zuan thlak pui lai in vai buan buanna lamah leh tui an han den rual rual khan hleuh chhuah tumna lamah khan a chem hum lai a lo thlauh daih tawh mai hi lo ni a. Chu thil avanga himna zawngin vaukam lam hawia hleuh a rual zui nghal der a. Chu veleh Ngurdinga chu rang lutuk tak mai hian a li luh zuk a. Pasaltha Zemliana vaukam lam a kai hman hma ngei chuan va nang hman a tum a niang chu. Chak tak mai a li luh phei pawp pawpin Pasaltha Zemliana tui hleuh mek lai ngal rekah tak mai chuan a va dawm ta thut mai a. Pasaltha Zemliana a rawn hawi kir lai tak chuan Lithuk lam panin Ngurdinga'n a hleuh let pui thei ta tlat mai. Pasaltha Zemliana'n vaukam lama hleuh chhuah tuma a invai ve nasat tehlul nen Ngurdinga tui thiam lutuk chuan harsatna nei miah lo ang mai hian a hnuk phei ta ruak ruak mai a. An thawm a thain a bikin Buangpui val rual an haw haw luih luih tawh a. A hre chiang lo tan leh a hmu chiang lo tan zawng tui inhleuh siak emaw infiamna lam hawi a chet la ta hian ang mah mah zawk a. A chhan pawh pakhat a tal buai em em tawh laiin a beihpui pa Ngurdinga la nuam tiin a nui sawng mai bawk si nen. Pasaltha Ngurkima te ho pawh an nui var var reng tawh a. Chutah Lilai bawr velah chuan Pasaltha Zemliana ngal rek a vawnna chu han thlah sak leh thutin Ngurdinga chu thawpui la kawkin a li luh leh ta thut mai. Pasaltha Zemliana puan pawn pawn puan ven lai ngei mai chu Lithuk lam atangin a kuah thut a, a kawng bawr a, a phelh sak ta mawlh mawlh mai. Tui thiam an inkhan thlawt lo an intluk pha thlawt si lo va le. Pasaltha Zemliana'n Ngurdinga beih let tumna chang pawh a hre tawh lo, a tal buai vek ni hian a lang a. Vaukam lam hawia Ngurdinga'n Pasaltha Zemliana puan ven lai hum chunga Hleuh phei nghalin vaukama vawm chhuah sak ta daih mai leh nghal a, Pasaltha Zemliana mang angin a meng sen rum tawh a, chutah Ngurdinga bawk chu han li luh leh thutin tui duhthusamin a fim tawk lo bawk nen Pasaltha Zemliana li dung chhir lai pawh hawi buai nasa tawh mai a. Rei a ni reng reng lo. A hnuai lam atanga tha chak tak maiin a pawt a ni tih hriat tak mai hian Pasaltha Zemliana ṭe thawt a, a pil zui ta bawrh mai bawk a. Reilote ah rawn lawr leh zawkin a hmelah mangang hmel chhiar theiin a lang tawh a, a vai buan buan a, amaherawh chu amah chhaih buaitu hi tal buai ve si lo va. Ngurdinga pawh a rawn lawr ve zawk a, reilote a pil leh nghal daih mai. Pasaltha Zemliana ngal rekah bawk man leihin Chulia chuan an hleuh kualpui vel tak tak ta pek a nih kha. Tui an inthiam hleih nasa mai si a. Pasaltha Zemliana a hleuh chhuah hma a va pawt lut leh thinin an thlah vel thin a. Ka hnim hlum duh tawh che ngem aw? ti a, a au lung lung lai chuan Pasaltha Zemliana erawh Ngurdinga kut thlak lam pawh a ngaihsak tawh lo tih atin a awm vek tawh a niang chu. Mangang lutuk tak mai hian Ngurdinga lam hawina tlawm thu a aupui ta tuarh tuarh mai. Min that anga ka pa pawh i that nghal law law dawn a ni lawm ni? tia Ngurdinga'n nui sang a chhan letna chu meng zak zak chung hian tuiah zawng ka ngam ngang lo che ni e a ti ta thlawt a. A va tha ve aw, khawmualah a nih chuan ti tha leh ang aw, i chemi thlauh kha i zawng zet dawn em? tia Ngurdinga a hawi kual vel lai tak chuan Thanngura chuan. Ngurding li luh rawh a rawn ti ta thawt mai a, a u rawl a hriat rual rual chuan hlauhawm a hnai a ni tih Ngurdinga'n hrilh nawn ngai lovin a man hman tlat mai. Chutih rual chiah chuan Thanngura pawh li chhungah chuan a rawn inkhawh lut ve nghal zawk mai bawk a. Ngurdinga a li luh zawk a rang taka a li luhna zawn atanga invai leu nghal zawkin silai a rawn puak zui thuai mai a, chu silai mu ina li a rawn tawn tlang zawk na pawh chu Ngurdinga fuh lovin a tlang zawk mai kha a ni a. Chutah Ngurdinga lidung chhira awmna hnu rawn kaptu silai zen khu mam mam awmna lam hawiin Buangpui val an ri ta hak mai. Thanngura chuan ka pa tia chhak lam lungpui chu kawk nghal vahin amah chuan kawl hnam a lo seh kawh leh reng tawh zawk a. Pasaltha Zemliana himna zawnga a hleuh mek Vaukam lam pan mek chu a invai tawp ta chawt mai. Englaiin nge Thanngura kha a lo li luh hman ni? Pasaltha Zemliana hnung zangah ngei mai chuan Thanngura kawl hnam a rawn tlang chho ta zawk mai a, thisen tak ngei ngui mai hian lui tui chu a rawn pawlh zui ta buah buah mai. Li chhung lam atanga zem lian a hleuh lai thil pawl tu Thanngura a rawn chhuak leh chiah chu Ngurdinga chuan hleuh chunga rawn hnaih ve nghalin Khualut val te lam pana Buangpui val hleuh kai mek te leh thingluang chung atanga bawh mek te zuiin Khualut lam an bawh ve ta. Liansiam chuan Ngurding kha le i chem tih pah a kawl hnam rawn pe nghalin Chinlung nen an pathum Chinlung nen an pali a inthlawpin khua lut val rual a bawhin an bawh ta hem hem mai. Mipa taka mal leh mala thingluang chunga inbei tura an lo chona karah khan Tenawm takin chet an la zawk ta tlat mai a, a hma an lo chan ruk tirna kha hrethiamin bawhzui nghal lo mah se lang tuna silai a kap tura Pasaltha Zemliana'n a lo dah leh ngat mai chun tihsual a ni ta. Buangpui val rual khap beh chi rual an ni lo. Pasaltha Zemliana ruahmanna kha a fuh kim teuh hle mai a, a hranpa liau liau a a nau bik, a vau chher amah veng tura a dah ngei mai a khan. A silai a hmeh puah dawn lai tak khan tho mit chhaih vai kiang zauh lo selang zawng Thanngura ngaih tha tawk lo hawi kual vel khan a hmu bik lo tawp ang a, Ngurdinga chu chu lipuiah chuan nunna nei lovin a thal tawh ngei ang. Mipa leh mipa taka inbeihna tual a ni dawn emaw tia ti a. Chhinkhum leh Ngurkima an han inthlawp a, Paukhupin an sir lam an rawn veng phei zat mai zawng. Bawn tak an ni bawn tak. Khualut val rual te tluk hian an tlu nghal phawk phawk hi ni ber mai a. Buangpui lam la an phur zual tulh tulh a, vaukam lehlam an kai sup sup tawh mai bawk si nen. Khualut lam buk deuh na laia Thanngura te unau leh Liansiam thinlung te inkawp chatin an kawl chem an lam tir hi ni ber zawk a. A vir hian an vir zek zek mai a, thapui an chhuah ta tak tak e. A kuk hian an kuk rawih rawih a, a bawp, a ban, a lu tia au velin hmelma lam tisa an len vawk vawk hi ni ber mai a. Rei a ni lo, khua lut lam la dam awm chhun te mahni sahimna zawngin an tlan ti chhe ta chum chum mai. Mahni nun hluta tlan chhian ni bawk a, thih tha tak meuh meuh a tlan an ni a, a kawh hian an kawh pawt pawt hlawm a. Pasal tha Ngurkiman khua lut val tlan chhe ta te um zui tumtu Buangpui val rual te chu ring zet mai an au lung lungin um zui an ngai lo ve, dam an la thlahlel ṭak ṭak em mai a, rawn kir san tawh u, an rawn let leh tawh lo tawp ang tia a koh takah zawng. Buangpui val te pawn thuawih tak mai hian pasaltha te awmna lam chu an rawn pan leh ta zawk a. Ngurkima bawk chuan khawnge khual lut lalpa kha a awm tak, Lalten awm leh rintlak loh tak mai a nih kha maw? Bumna thang a va han valh tam em em ve. An ti fiak zui thak thak mai a. Chhinkhum chuan heta hi a awm e. Amaherawh chu amah leh amah a lo intihlum hman a ni ngei ang, a thi fel der tawh mai, a rawn ti nui ta sung mai a. Ngurkima ten rang tak maia han hnaih nghalin Khualut lal a nghawng vun tak meuh meuhin a a bunna tur a lo la awh der der khawp a, a nghawng a chem hnu hma lo awm Ngurkima ten an han hmu chiang zet zawng. Ngurkima pek chuan, E, a nih tak kha maw? A in zai zai na ngam hle mai ka ti, a han ti kher pek a. Pau khup meuh pawh rawn nui chhuak hawk in, Ni e mawle, a chem a hriam hle a nih dawn kha, tiin a nui ve sak sak a. Chhinkhum chuan hmui zum put put a han nui chung hian, Ka chem kan hawh tir pek alawm le, an ti bul deuh hmuk a. A hawi her reng rengah pawh chu lal chu a kut thlak tu a nih zia hi chiang ngawih ngawih mai. Tlangval rual ho te an han inchian zung zung a, hlauhlawpa lo bei let tu leh tlanchhe chunga khualut val ten an lo beihna ah khan hliam tuar mumal pawn lo awm reng reng lo, tun tum an che chhuak zet zawng. Khawkawt chhuah An hmangaih te ṭah hawm hawm tu an tawng dawn lo niin a lang tlat mai. Khuanu an lamah ṭang ni hian a lang tlat mai a. Pasalṭha Chhinkhum chuan helai hmun zawng a chep e mai mi ruang an ṭhahnem si a, khawi nge khual lut khua chu i pan law law ang hmiang tiin hma hruai zui ta nulh nulh a. A rilru tur awm ang chu Ngurkiman a man thiam chiang khawp mai. Reilote ah khua lut khua inpal thlengin khaw kawt chhuah an tlim hmur mai a. Chutah chhin khu ngei mai chuan hma hruai zui vawk vawk zelin khaw chhungah enkawltu leh buaipui tu awm lo tih hriat tak mai hian ran an tla nuaih nuaih mai a. Mihring hmel erawh tumah pakhat mah hmuh tur reng reng a awm lo. Lalmual dai thlengin Lalmual kil pha in lian deuh deuh te chu an han dap zung zung a. Vanneih thlak tak maiin rohlu pawh eng emaw zat an lo tlansan tlat mai. A chhan pawh hmanhmawh bak leng a tlan chhian ni tlat mai a. Dik taka sawi chuan Buangpui val lo lian nasa hle mahse lang thingluang zawh chungchangah phei chuan pasaltha zem lian a hmaah ding chang zo an awm ngai lo va, rintawkna lian tak mai an neih avang hian khualut khuate hian insaseng mai nachang an hre tlat lo hi an tan a pawina kawng tam tak a awm awm e. Khatia mahni nun hluta tlan chhe ta te khan rang taka khaw lam pan nghalin Buangpui val te hian tunah ngei pawh hian um zui duh ni se lang eng emaw zat chu an nang ching hman ngei ngei dawn a ni tih a chiang khawp mai. Chhinkhum chuan Khaile tunah zawng an sial te khan kaikhawm ula rohlu erawh tam tham a ni lem lo bawk a, Kan pasal tha an hal ral Kan pasal tha rohlu an hal ral sak tak zah pawh a ni dawn lo a nih hi tia puan a fun mawlh mawlhin Ngurkima ipte chhunga an khung hmak mai a, tlangval rual ten phur em em maiin khua lut khua chu an hal alh ta duai duai mai. Hetih lai hian ral atangin mahni sahimna zawnga tlan chhe ta khua lut miten an khaw kang duai duai mai chu an thlir rawn an thlir rawn thup mai a, tih theih reng reng an nei lo. Buangpui val rual dang chat ngam tur chi reng reng an awm lo va, a bikin hmeichhe hlang deuh thawn ni, ral kai thei chin an liam zo deuh vek kha a ni a, an zingah tunah chuan Tlem a kum lama u deuh te leh mipa naupang tleirawl te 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 chauh mai leh rawl thar te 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 chauh mai an ni tawh a, an himna zawnga khaw dang lal an belh mai a ngai dawn ta. An chauh va. An cho sual a, an rim a, an rim thlu ta. Pasaltha Ngurkima chunga Ngurkima te chhungkaw chunga chet an lak man chu a rit ṭalh ṭalh hle mai. Reilo te ah chu khua chu chhuahsanin sial an kai chhuak ta duah duah mai a, bel lian tha tha an hmuang te kuah chhuak an ni bawk a, an sial kaih zinga thau mam tha tha te talh leh hmiah hmiahin ei an rel ta mup mup mai a. An hlim a sangin an hma lam kawnga ral an nawkna zawng zawnga hnehna an chang fai parh mai bawk si nen tunah zawng an pasal tha lah ni selang damhim pialin rilru pangngai puiin a rawn kir leh ta bawk a. Lawmna hlir hian an khat a ni e. Khaw lam pan mup mup zelin karah te zan an han riak leh zak zak a. Bungbawr zet maiin Buangpui khaw kawt chhuah an mawi ta mup mup mai. Milu khai hawng an ni lem lo bawk a. Bawhhla han cham zui vang vangin chu hnehna hla do cham ri chuan khaw chhung mi bengza zek zek a lo awm tawh te kai harh nawn awn awn hlawmin a hlawp a hlawp hian khaw kawt chhuah lam panin an tleh hian an rawn tleh chhuak hul hul hi ni ber mai a. An lal putar meuh pawn kawt chhuah rawn thlengin a tupa duat ngur famkima tih ngei mai an sawi anga rilru pangngai pu zan leh hliam pawh tuar mumal tawh lo a, a lu hliam te pawh a tuamna lo phelh vek tawh a, lo nuih sang tu a han hmuh meuh chuan lal putar lawmna sangin ngurkima rawn hnaih a, a dar a rawn ben sak thak thak mai a. Chu mai ni lovin Thanngura leh Ngurdinga duat a duat hle a ni tih hriat tak hian an karah dinga an kawng ve ve ah dawmin an darah te han ben sak leh thak thak thin a. Hetih lai hian Saichhingi erawh kawt chhuah thleng thei tura chakna la nei mawlh hek lo le. Thangpui ho a, Saiveli te ho pawn kawtchhuah rawn mawi ve zui thuaiin an hmangaih te nen an han inhmukhawm thawm chu na ve hle mai a. Hetih rual hian Buangpui lam mipui lam lah an lawm. A chhan pawh rammutna ke pen chhuah reng rengin him damin an kir kim tawh ngai lo. Tu fapa nge Nunna chan ang a, tu pasalin nge nunna chan ang, tu lawmpa in nge nunna chan ang, chutiang ang vel ngaihtuah reng reng a hun an hman lai a, ko kim taka him dam pial a an vangkhuan han thleng leh chu lawm loh chi rual a ni tlat lo alawm. Hlim tak maia mahni in lam pan a, haw mum mumin an hnehna lawm turin an rilru in sial a thlir leh vang vang tawh a. Ngurkima te ho pawh mahni in chhungah lawi kim leh thap tawhin tunah phei chuan chhungrual tak ang mai an ni tawh a, Saichhingi pawh inchhung dungah chuan kaih ngai lo hian Muangchang hian a kal tawn a kal tawn ve thei tawh a. Ni hnih ni thum a liam leh ang. Ngurkima te, Thanngura te ho ram mut atanga chutiang ang hun a liam leh takah zawng Ngurkima pawh a pangngai ta vek bawk nen. Thanngura te nufa tan rei tak cham rengna chi ni ta hauh lo mai. Dik taka sawi chuan Saichhingi mitmei ven A nat chu thuhran ni se, khaw mipuite mitmei ven a na ve bawk a, chu chu Thanngura hian a hmuh tlang chiang em avang hian a nu chu mi tena an sawi chhiatna remchang siam tir reng reng a tum lo va, a rilru siam hmin hmak tawhin khaw lam pan turin an inbuatsaih zui ta ngei e. Chu thil zet chuan Saichhingi te nufa za a bar a khaih chiangin Saichhingin Thanngura te ho ram mut chhunga a lo nawr ngar ngarna chu tih hlawhtlin sak a ni dawn ta lo. Unau nu, hei kei lah heti hi ka ni mai tawh si a, hawng tawh lo mai teh, thikna che hi pakhat mah ka nei lo tak tak a nia aw. Ka pasal hi ka hmangaih ang bawkin nang pawhin i hmangaih ve a ni tih ka hria. Ka hmeichhe hriat leh tawn tawh zawng zawng leh hmuh tawh a zawng a, ngilnei leh rilru tha ber i ni bawk. A nupui angin i awm dun law law mai teh ang, tia nawr ngat ngat kha a ni a. Chu erawh Thangpuii chuan nui sang a hnial zelin, Kan duh leh kan aw piang mai te hi nei thei zel ta ila. Hringnun hi a hlu lo zo vek zawk anga sin le. Saii, tun dinhmunah khan i ding reng dawn hleinem. Reilote a i rawn chak tha leh mai ang a. Saichhingi khawkhat lal fanu hmel tha kha ngei mai kha rawn chhuak leh dawn. Hei erawh, hre reng ang che aw, pial ralah zawng min chuhpui thei tawh bik hauh lovang aw, tiin a nui var var mai a. A nuihna phenah chuan a chhungril zawng a na vawng vawng a, amaherawh chu Saichhingi dam loh remchang a la a, Ngurkima lo thlem thluk lam reng reng erawh Thangpui rilruah hian a awm reng reng lo. Siamtuin mipa leh hmeichhe inkara hmangaihna a lo dah chu ngei mai chu Thangpui thinlunga A hmangaih awm chhun, a nunna zawng zawng ai pawha hmangaih zawk chu Ngurkima ni miau mai a, amaherawh chu a hmangaih awm chhun Ngurkima nen hian an len dun a remchang ve tlat lo mai ni lovin kawp tura duan an ni ve tlat si lova, chu tunah zawng an vangkhaw lam an pan mai a ngai ta, a tuk khua a var a. Chhinkhum te ho nen chuan Thanngura te nufa pawn Buangpui an chhuahsan tak tak dawn ta e. A khawnawt mai a, thlah tum tih hriat tak mai hian tukthuan ei fel a nih hnu phei chuan Pasaltha Ngurkima tuala an ri mup mup tawh a. Inchhung lamah erawh Thangpui Tak ngal maia han hawi kualin inchhung kil tin mai te chu an melh kual dan dan a. Sairengi te unau za phei chu hmuh hreawm khawp hian an tap nasa tawh a. An unaua inkuah khawm a, Thangpui chelh ngam si lova an tah hlawp hlawp lai chuan Thangpuiin pan hnaiin duat tak mai hian a kuah khawm a, an samah te han chul sak hliau hliauin, E khai, insum rawh u, thi tur ka ni hleinem le, inhmu leh ngai tawh reng reng lo tur pawh kan nih loh hi, tia han hnem malh malhin Ngurkima fanu te erawh chuan Thangpui chu cham turin an ngen ngar ngar thung a, Thangpui pawh a insum zo bik ngang lo, a mittui a dir ve zung zung mai a. Kawt chhuah atang pawhin min thlir liam kher lo ulang ka duh a ni. Ti hle mahse lang, chu erawh a khap theiin a ring hauh lo. Saichhingi ngawi renga mittui sur zung zung chunga lo ding ve chu Thangpui chuan han pan hnai lehin, Unaunu, tiin an kuah vang vang a, Ngurkima melh a, A taksa hi a la chak lo hle a nia, lo duat hle ang che. Dam takin u le, tiin a inher nghat a, Sai hmel a en nawn ngam ta reng reng lo. A fanu ten an zui nghal a, Thangpui chu an chelh tlat mai a, amaherawh chu Thanngura'n hma hruai vak vak tawh si. Favang a lo thlen leh tikah zawng Taia hi a rang thei ang berin ka rawn tir ang a, ka hnenah kan vangkhuaah ngei mai in lo zin vek dawn nia aw tia a fanu te ho an chalah han fawh sak den denin Ngurdinga beng bulah chuan a hmangaih thu a han hrilh leh melh melh a, Ngurdinga pawn amah chawi liantu Ti ilang, nu ang maia en Thangpuii chu chhuk melh run chung hian ngawi reng hian a melh ngut ngut a, vawi khat mah a tawng chhuak ve tawh reng reng lo, a hmui a pet fan fan mai a. I nu leh i pa hlatah awm ngai suh ang che aw Taite, ka hmangaih che a ni tih hi hre reng la. I nun zawng zawngah fimkhur tlat la, i farnu te venghimtu tur i nih kha hre reng ang che, tia a biang an piai sak leh zauh takah zawng. Ngurdinga pawh a biangah mittui a rawn luang chhuak ta zung zung a. Ngawi reng hian a nu chu melh vung vung a, nghet zet mai hian a kuah ta thlawp a, Thangpuiin Ngurdinga hnungzangah han ben sak thak thakin Thanngura chuan Ngurdinga chu a daran rawn hmer sak a, Ka nau, ka nu thuchah kha hre reng rawh aw, mawhphurhna zawng zawng i ko va, a tlak hun a hnai ta e, tiin a nau chu a hmangaih hle a ni tih hriat tak hian an melh ve vang vang a. Saichhingi a inher nghat a, pachang takin vawi khat mah hawi kir tawh reng reng lo, an khaw lam hawiin a kal zui ta nalh a kal zui ta nal nalh a. Chutah Chhinkhum chuan hnu han dawlin Ngurkima beng bulah chuan an kun hnai a. Saichhingi chungah thil thleng a awm a nih chuan min han lam chhuak thuai lang aw, pachang takin i awm dawn nia ti zawng mai sawiin a liam hnuhnung berah a tang ta. A fate ho Ngurkima chuan han melh kualin Khaile i nu a lo khawhar lutuk tawh ang e tiin khawchhung lam panin a penpui ta. Khaw mipuite an insut tluar tluar a. Sai phei chu an hmuh phak a awm tawh reng reng lo. An mittui an va han seng tam hlawm em. Ngurkima chuan Sai te liamna lam chu an thlir vang vang a. Zan liam ta lama a nupui remtihna ngei mai a, a mutpui a awm a bei chial a tui tak a muhil Thangpui ramri pelhpui hauh si lova a kianga thlamuang taka mu ngei mai chu a mitthla awm zui vang vangin a rilru zawng a rum ve ham ham ngei ang le. Thanngura pawn ngawi ngal mai a, a nu kal hmawk hmawk mai chu chhawp ve zelin a rilru a kawm nasa hle tih a hriat em em a, a nu chu a han melh leh zawk thin a, Kei zawng hmangaih neih ve loh law law hi ka thlang ta e, ka nu i hlatah ka awm ngai lo tawp ang tia a rilrua Intiam mawlh mawlh chung chuan ral hla tak mai thlirin Lainatna mitmeng dik tak nen a nu chun melh vang vang a.